ka fanu chu mi hurmo lo ni a ziak tu apuya to chong political party block shoi tu kania bial tu minister nen po kanin po in contract po ka mu thei khop maya lo ne eizong mai thin kania wangin le thingtlang kho kel tila cheng kania wangin kan kho sak asang lo hle mai chutia contract estimate nuai som ni man chovel ka mu chho tak renga chuan duam na in karil ruwa bu aron khuar vat mai renga tunma KGP shoi tu lo ni thin chu zu nen ka khosa hota khop maya kanu pui hi a hrise lo em maya nu ponun po kan mangkhat khop mai mase kara fanaute an lo om ve dia to awangin kanin then lo mai ani in po thatakin ka sa a motor te kaleya kan khuwa chuan min chung en to khop mai fanu pakhat le fapa pakhat kaneya ka fanu hi a mel tha em maya fate mani se a mel le apum ruwa chuan ka fak ve ani chenom pate ho po hian an fak ve liam china mingtei chu a mel le pum ruwa a tha boka officer tu emoin an laron thingnal mayang tin min fak sak ve liam chin lekha thiam thei tak ani a kan khuwa chuan high school chin chunglam zirna kan nei lowa chuwang chuan kan party headquarters lama ka thian thatakin ompui a in huam boka matric a zawh hnu chuan aizawl lama chuan a zirna chhunjom tur chuan ka zuk thla ta a MLA in thlan kan hnai le ta khop mai chuwang chuan kan pu hi tla thei ani ti hria in kan khodam do in chu sak that an tum boka a hna thok tur chuan ka vir buai hle a ka bei na sat bok awang chuan thok tur chuan min ti ta a contract estimate nuai zan ni zet ka thok tur chu ka chungrila ka hlim venga ka hoi sang lar mai ani running bill ka han la a hna kan thok tan chu ka phura kan hausak theina loi tur ani ti ka hria a chanpo kalana sareng ani koshan po kalat takhop maya branch KGP le bial KGP leader ni thin chu khovel hausakna in min vur meu chuan omdan reng ka thiam ta lo zu ka in na sa a ka thian kom chin te po zu in mi hlir an ni zota voi kha chu eizola ka kal sum nei che cho akal ka ni boka ka thian pa ina chuan ka zuk kala ka fanu ming te po chu alo nal ta khop mai eile in tui tha an pe boka ka thlir vong mai ani zana chuan ka thian pa ka vatlo a kan ti mai maya nakina chuan ka thian pa chuan nula komi du em sumi nei boka aizol nula no nal tak zan khata ria pui chuan cheng sangli a lei thei tur an tamania ti ta a ka benga verzak mai karem ti a hriat chuan an pim ka han bia nge I duanga tha an mu sak thiang che atia tu emo hi phone na diktak chuan kan upui nen hian nu panun kan man ngai lo em awang hian nulanal tok tak han koi thal chu ka poi ti lo khera zarkota kan chuak pheya hotel pakhata chuan kan om taran maya nakina chuan nula mel tha em mai pahni an ron lut ta a mel tha le I tom ka ti lutuk chu ka thin phu arang sawin ka ria pakhat chu ka thlanga ka thian pa chuan pakhat chu pindan le lama chuan riapui turin a hruai phui ve ta a zan khua zak mai chuan kan upui ka ta narin om tak laka chuan ka ui re ta ani ka cham chung zong chuan nula laka chuan ka in seng hem maya nikhat chu ka bazar ho chu in ka thlenga alo re thiap maya TV ka en mai maya ka thian pa te ru ma tang chuan mingtei chu aron chuak hlol maya enge ti ka zo chuan ba nak hian ka pachan hnung zang ka me saka atia ka ring hlem lova tisuan ko ho chowa kan nu pakar chu a hladu hian ka hria damdo in chu kan sazowa bila tur chuan aizola chuan ka chuk thlale ta a nuai za zet ka hlep donin ka sheboka nula komle ka tum tarana bilak zana ka thian pa ka wasoma dan pa ngai chuan hotel kan vapan le ta a nakina chuan kong an ron kik data ka lo chhona ka tum lo deuh mai ka muta ka fanu ka chuan em mai
le nula pakhat hi an ron lut ta ni chu soitur ka hrelo ngoi ringin ka fanu nen chuan kanin ena mingte ka ti ringota kapa min ngai dam ro atia kathin arim em a kuthlak mai ka duwa ma se midang anom ve si karil runa nen chuan ka chamol veka katir hoa ke po chu engdang ti ka tui to lo awang chuan ka chungte na riak turin ka chuak ve ta a zan khua chuan kamu hil theilo karil ru ana vong vonga ka fanu chu mi chi hrang hrangin an mut pui ani ti ka ngai tua chuan ka sa upa tholoka ka fanu chu vare hlum mai dun na te ka neya chutia ka thin rim em lai chuan karil ruwa chuan ka pathian thu chiar fo thin lali suwa thu soi chanchin tha mathaya ziak bungruk changsom thum pasari hi aron lang zoka soisel su chuti chuan soiselin inom ngai lowang tuma thiam lova ruat su chuti chuan thiam lovin inom ngai lowang ngaidam ro chuti chuan ngaidamin in omang ti thu hi aron lang zok maya ka inten ta em maya hausakna ka donga hausakna min petu pathian hne na ta ka tlan bowa kanun chu ngaidam tlak lo khopa ten om ani zia ka hre chiang ta a mi fanudu lai ka sumin ka leya an nu le pa te ril runat tur zia ka lo hre thiam lo ka fanu chu mi in sumin an lo lei ve thoti ka hriata karil runat zia reng mai kha kanu pui ka wi re sana o keima hi ani diglo ma saber chu ngaidam tlak lo khopa sual ni in ka in hreta rei tak ka lo ti to lo chingchia tongtrai chuan ka pathian chu awin ngaidam ka dil ta a ka fanu chu ka ngaidam anga ka hruai ho anga Christian chung ko din thar le turin ka hruai ho ang zinga ka thowa ka thian pa te in lam chu ko va pana tuma an lo la tholowa doorbell ka meri ka chuan an barmanula ompui chu aron thowin kong min ron hon saka mingtei room chu kawakika min chhon ho lo ka kik non le dot dota a re thap mai chung lama a in kal tlat box sia ka chum dot dota ala re thiap mai ka thoma chuan midang chuan ron thowa kongkhar chu kan chum bur bur po a ala re tlat awang chuan kan ngai thalo chuan room kongkhar chu kan kar cheta a chung kan luta mingtei chu lei chhuah tu thian alo in khai hnuang maya kavapan vata nun na reng alo nei to lo ka vai ruaya a khuma chuan ka boka ka tap vak vaka envelope hi ka dap fuwa ka hming alo in ziak kal maya lekha chu ka honga ti hian alo in ziaka kapa ifanu hi arwal o lutuk hlawa i poisa min ron thon zong zong khan mo ka thian ten inzor a hlok zia min hril thin wanga ka ti ve chak na hi min phushu zo lo wasin kapa kanin hmu khan ka om dan hria in min man chhuah dan i zonga min man chuak ta ka ngaya kadam chungin iril ru ka tina to don ni in ka hre boka i hmel po ka hmu le ngam to lowa kapa ingai dam na changtlak to lo hi min ngai damang che o i fanu ni tlak lo mingte i mitui farna wal hi alo om thluah boka khovel hi aruak ta ni in ka hria tra asot lo tra ka chaka mingte kanun na tlak tlai lo tak hian ngaidam na pe thei tur che ani bik lo wasin atop ta